Welcome to Mizo Helpline Show channel. Ole tun lai chu khuwa te chia a arwa surna sakhop me ya chuti lai chuanin phone camera atanga track ta lai lakfuh video thenkhat te kha kan en hodona arapthlak boxi moi boxi te hianin anjam chi che me ya in ten deng fu athan chuan ang poni sala a video chu kan en hodona ni Khi gần check gần nó khi gần check gần nó khi ở trên phố khóc mày phone căng tu hianin hay mi check ta lai hi lakfuh du si mà sẽ lao đeo box si ina la ni mela chẳng cả tấm tắc chuan kan ngam lo thil tur ani ya check la la phone khoi hi thil lom tak ani ya maro chu khami check ta lai kha lakfuh du box si lai kha khating kar han om kha ni mela den choi khop mai apani le na chuan hei pawh hi a mawi dangdai khawp mai a arapthlak em boxi a nia hei mizo te a pawh track la lai lakfuh ti vel te hi kanin ti mu chho ve to a ramdanga chuan an lo ching em mai a camera thapa ngai ten khanin mawi deuh in track la lai lem te an edit le a mawi thei em mai a chu hei ramdanga pe chuan lo ching a mizo te a chuanin ti hian kai karon war chho ve ta a mara chu film khur le tur data pe chu an mia lo tur ani achan chu data ne na khatenga inzom na kha an nei ve thina wang khanin check la khan aron zoa phone kha man du khop mai theiram chuan kan lo ti ani po in data hi on lo theiram chuanin kha a hi mani mo chutela chu data on lem lo chuanin ni ya chu telu tokin a hlom lo mai theya mar chu khol thil ani wang khanin kha po kha engoma chena langsar dewa ken lo khani se kha a hi mani khi gần check gần nó khi ole track hianin ya kalkong bikin nei ve ni chumi chu khoi ka denang o tiang chi kha an nei ve a chuta chuanin an tlak hianin thin ka ta electric suite in ten deng a teng khanin hei zukal na line bi khi an nei ve tlat mai a chu kan film khuranga em na line ya tuna I phone ni lo khoi ta a I signal nen mo kami data signal ni lo man ni chon kha ron zo chaton ta ni entinan keyboard te tv te lo deng thin ta khatiang atlek track atlak lai taka atlak na zone vela khatiang ang alo om kha chuanin hei track chu mun khat ba ta lawa mun rang atla thin ani ti kan ria a chunga chuan a hlom me ya kha ang atlak na bul tai vela aman turang chi alo om kha chuanin kha azo to tamei thin ta ni chu wang chuan zurlai te pokan zira in chunga tangin thir hrui kan jam thla a le ya kan phum chu kan in na tak kha deng lo khanin thir kha zowa le ya khanin aral ta thangral ta thini ti te po ha kan lo zir to thina tamzo chong kan hren karing kha tiang deuh khanin check tak lai chuanin nia
TV on lo te call thil shim on lo te mobile phone thlengin on lo hi a tha khop mai kan bul hnai vela ron tla don em ti kha kan hrelok si lawa nimin lama te po kan Mizoram thil cheng tho ani ya check in ate ngani mo ma ro chu ama ka ron har chuak le a tia wa nei khop mai a tiang kha ni mishing te po check in adeng vek thei a chan chu current du mai kan ni ya hei mishing te chu current pon min ngam ani khatianga wang khanin track tak lai chon mun him lama ram te hi apai mo khop mai ni hiap kan lo khoma kholai lo thei lawa kan lo chuak ani poin track tlak lai tak ani kha chuanin mo mi in batharai mo mun him lampan ram kha a thakop mai chuan hei thir van ang chi te thir na ya te thingkung nuaya ang chi a te langsar te wam lo turani kha track aron tlak khanin kan lo langsar na kha chuan nge track ten na chance kha pi kani chuwang chuanin thei ram chuan chua lo ram kha thani chu mani in mun him lama ram kha thei ram chuan kha apai mo ani ti lai te kha kan han sele ni chu yang po ni sela to pernan ai tun lai ro sur tama voina po school ten khar deu thup pa kha tiang kha ni ya leimin te tin thei ram chuan chua lo atha matan chu motor kan chuan lai pon leimin te kha tiang kha cheswal pal na kha tama wang khanin lo thei lo emergency te kha chu chua lo thei lo ang chi te lo ni chan thusara ni ya kha tiang ni lem no chuanin chua lo ram kha tha tun lai bo ro ka chuan ti lai te kha kan han soya mun kan him ber chu in ani ya mar chu ina kan om po in sai to ang khanin kanin ven ram kha pai mo khol thil te on la pa teng khanin chatiam mishing in malam hun kan hrelo sai tong khan min lama po teng khanin trekin adenga ma se nge CRP te antia teng khanin aron har chuale ram khani wa engemaw wa nei the ti tin teng khanin khatia hak ani vector lawang chuwa chuan eng po ni se lo in vem film khurla film khur takin ihun ilo mangdon ya tilai kha kanin cha do ani wala thlir tu zong te ka video lo thli sak thin tu te in zawai chung han lom tu ka sai ni ka lo me